Serchhip Auditorium vela lei achele ni a hriat ani. Source Serchhip District News. Serchhip filvenga Serchhip Auditorium thutmun lei chu tun hnaya achele ni a hriat ania. Heti lai hian Serchhip Auditorium thiat tur hian malakna akal mek ni a thudon ani bok. Serchhip filvenga Auditorium hi tun hnai khan achele ni a hriat ania. Hemi chungchang hi helai veng acheng te chuan sub headquarters UMA Serchhip hruaitu te hnena thlenin sub headquarters UMA Serchhip hruaitu te chuan a hmuna tloin an enfia tun hma dewa lei chet wang a building le a che vel lei cheto te chu achele ngei ni a an hriat thu an soya abik takin auditorium malam ram thun veng kong chunglam chu achele ni a an hriat thu an soya hemi chungchang hi Serchhip borsap nena po an thlen ngal bok ani. Serchhip borsap chuan auditorium thiat tur hian malakna kalpui mek ani thu UMA hruaitu te hnena hian a soya tuna hian sum te po ruam mani in UDNPA department IO te po a hmuna enfia tur in aizol atangin an ron kaldon ni a thudon ani bok. Serchhip Auditorium hi tun din hmuna chuan mipuitan a hman tlak ani meu to lawa a building le a chung cheina te chu a chena sa to hle ni a thudon ani bok. Ole a hmun ma chiat dan lekhik dan tlang pui pon lama tanga kan hmu thei ilo thlir te ang